Korean play role Mary Tian ko mai chu tui takamu in zanlai pela chuan a har hlola apa chuan lo en rangin Mary chuan makati viau maya pa ber chuan ka fanu hi ilo nu la ve to khup me tia hrilin a fanu chu mi pat mei che na rong kai chuan a khoya a fanu chuan makti hle in pa ber kho sak dan chu a hrathiam lo viau maya pa ber kho sak phunga wang chuan hlau hle in Mary chu pa ber chuan a kalsana Mary chuan a pa che dan chu anu hril mai tha in a hrebok ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham shamang u atuk zing ania nu ber chuan khosak relin Mary po phak chuap chuan a ron tho ve a zan lama apa che dan chu ngai tu zuin anu hril mai atuma ni masela soi chu ngam lovin apa chu aron thova engma thleng lowang chuan omin gangu hian zan lama thil thleng chu engma a hrelowa anu puimin zu I chu anei rong bolin a zo nu chuan tuk thuan an kila nu ber chu ramsa angmaya khosa in cho a hap bor bora an fate chuan makti hle in an no pang ber mi pano pang chuan a thil ei chu chakin alati viau maya pa ber pon anu pui khosak dan chu hrathiam lo hle in he mi te chung hian diklo na engemaw an nei ti a chiang khop mai pa ber chuan an then oma milim chu enin makati viau maya zan lama chuan pa ber a chuk thinin an fanu upa ber Mary sunu I chu khoitum ang hian a omzia zinga la nu ber chuan chome mak pui pui siamin ramsa ang main cho a ei thina an fa panei chun chuan hlavin nu ber khosak phung chu arapom viau maya nu ber chuan an fa pahne na cho ei tharo ti in a vin hrepa u jong chuan a ei theilo thuwa changin anu chuan ei turin atur luya an fa pa beidong chuan a pa hne na zual kovin pa ber chuan idu chuan ei lo ta che ti in a hrila nu ber chu thinrim zual sotin zingkar ami zia chu adanglam thei viau maya a ko chunga ram huaya lu te moti mai tur khopin adanglam thin ani Mary chu in bualin ama en thatu an om hian a hria a apa bok chu ring hlel le in ngai thalo tak chuan a oma chuti hlau thong taka om lai chuan a naw a phir pui hinju I chu ron lang thutin room lama chuan aning koma anawa phir pui chuan kapa hian kamut lai min khoyatum thina sin tia hrilin Mary chuan makati viau maya anaw le zela pa ina base ti a hria chuan thinrim hle in apa chu an hlau to a an thuru kan soilai chuan pa ber gangu chu rumaron lutin a fanu te chu rum da u hian aron mela Mary te unaw chuan hlau hle in pa ber chuan semte hmanga ron be atuma Mary chuan lo nem sonin room atang an tlan chu nga la pa ber chu an ma maktaka ron om ngalin Mary chu in hnuai lama a the tha a anaw hinju I chu beitum le in tu bo liam pui chu ala chuaka hinju I chu tlambo ngalin Mary po aron harle to a anaw chu ron ngai ven ngalin apa chu ana beile a chuta tumlai chuan anaw chuan ron chanin pa ber chu angoi renga in hnuai lama thom engemaw hria in pa ber chuan a kalsana Mary te unaw chuan an pa dan chu makti hle in pa ber gangu chu aron chowa enge thleng engma hra lovin tu bo chu a hmuwa a fa te chu anin suale moti in pa ber anga khosa kha tu chi ange ni tang le gangu chuan an chunga thil thleng chu hrathiam lo hle in a fa ten an hlau ti chu a hrathiama chuti an buailai chuan nu beron langin tu bo chu aron chara a pasal fanaw te chu beitum le in hnuai lama tanga thom ron om chu nu ber pon a hria a room pakhata lut dain nu ber chu in hnuai atang aron chowa a pasal fanaw te laka chuan nge thleng hrathiam lo hle in a fa te chuan an hlawa nu ber lu na ruba khan tuma om to lovin gengu chuan an ina an mani chau an khosalo ti chu a hrathiama a unaw pa father pui nangen mai chu tha in a hreta ani
pa ber chu mangang to hle in a una pa father chu kholin na bia a an chunga thil thleng chu hril vekin father chu an tharau sual ti boi tu cheu in nei ani chu ti in a hrila pa ber hi pathian om ring lo atheist ni in tharau sual ram hoi ero an om maringa adang lam ve khop mai father chu ron thlengin gengu chuan an chanchin chu a hril veka tharau sual om chu ring lo ma se anom dana danglam ema wang chuan ngai thatakin anom theito lova father rodna ang chuan living room an chung kwa in mut vek an tuma father chuan eng tharau sual nge an chen pui chu hriat ve atum bok zana niya gengu te chung kwa chu sitting room a mu vekin father po chu a mu ve a an chunga thil thlenga wang chuan an ngai a tha thei to lova an fano pangber chu zun chuaka wanga ron harin a chung te chu a kai tho du lova bathroom lam chu panin a lu rual chu na ma ang chi mi pano pang chu chemkengin an mut na lama chuan a lut nga la father chu vi tumin a vit thei lova an mut na chu father chuan camera thuruk manga lo record vekin a hara thapo chu kalbowin father chuan a beitu ram hoi chu mani maya bei chi ani lo ti a hrathiama a pui thiam puite ama aya senior te puina chu ngenin ram hoi chu bei an tum don ani father chuan ama aya senior ho chu punin zanlama thil thleng chu an en hova gengu te chung kwa chenchil tu ram hoi chu ram hoi chak tak ani ringin beidan tur chu an soi hova zanlama a theya piang kala ram hoi chu no bowan tum don ani zana niya father ate son gengu te in lam chu panin an tlan laklo lai chuan chowak rualin an motor chu an ron beya father te chu sa sualing khama an luma gengu te in po thleng man lovin an boi khop mai pa ber chuan a fanu Mary chu khuma phuarin a ko chunga ram hoi chu no chu angai ti a hria a father ron thlen hun chu ngak topin na dupui nen an boi ve khop mai nu ber chuan eng wangin nge kan fanu hi hetia i phortia zotin pa ber chuan kong dang kan nei lo kan fanu ko chunga ram huai kan ho chu angai ti in a hrila chuti anin hnial boilai chuan father chu thi hnuanga ron thlengin a chau hmel veu maya father chuan kan senior father chu kan accident a wangin a borala eng poni se ke man ram huai chu ka be mai ang ti in a hrila Mary chu a ko chunga ram huai no chu sakan tumta ani father chuan kan tlai mai Mary ko chunga ram huai kan ho chu angai ti in a in buat saya nu ber chuan Mary chu a thareng alom ti in father chu alo khapa gengu chuan father chu adu du ti turin phalna apea father chuan holy water manga thein cross te chu a manga mol manga vochar chari Mary chu a vochaw to viau maya father se dan chu pa berpon motivate tranin a fanu chu a khongaya chuti am boila chuan father te accident na mun ron langin father chu ni khoshalovin alo omrenga gengu te ina ama ang takal chu tharang ni in gengu te chung ko chu bumin an ombok father chuan Mary chu vochar charin nu ber chuan a tur thei to lawa father chu top tura hrilin father chuan in rol lo turin a hrila a pasal chuan zilve hlakin father a thupekin anu pui chu a khoi hrepa father chuan pa ber chu lo nuing gengu chu a in hmuchuaka father chu ram hoi ani ti hre chuakin father chuan tha atuma chuti anin beilai chuan father diktak chu ron thlengin gengu chu a ron chan mana father chuan ram hoi chu a ko chunga ko lutin gengu hna cross kha min vidroti in a hrila gengu chuan vitin ram hoi chu hrem mun lama an thon kira father ero athi pha ta ani